Lal Isua ropui ber rawh se. Zailah hian enge ka sawi ang tih ka sawi ang khan Pathian thu tam tak a lo lut a. Amaherawhchu helai thu hian hnuhnung ber a ka rilru rawn luah hnuhnung ber tu leh rawn lut hnuhnung ber ti mai ila Pathian in a min pek a hma pawn ka chang duh leh ka chang thlan thuhriltu tam tak leh rawngbawltu senior tam tak te pawn an chang thlan a ni. Kan chhiar phawt anga tichuan a tul ang zel hi kan sawi chho tur a ngai ila tha awm e. Joshua, Josua, bung 24, chang 14 atang hian kan tan ang e. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, tih tak zet leh dik takin a rawn chu bawl ula, in thlahtuten lui ral leh Aigupta rama a rawn bawl ṭhin Pathian te kha paih vek ula, Lalpa rawn bawl ang che u. Tin, Lal rawn bawl hi ṭha lo awm anga in hriat chuan, vawiinah hian tu rawn nge in bawl dawn thlang mai lo u, in thlahtuten lui rala rawn an bawl ṭhin Pathian te kha nge kei leh ka chhung lui rala rawn an bawl ṭhin Pathian te kha nge in luah ram Amor ho te Pathian te kha kei leh ka chhung te erawh hi zawngin Lalpa ram ni kan bawl dawn ni, Lalpa fakin awm rawh se. Kan chhungkua ṭheuh hian intur rawh nge kan bawl kan bawl mek tih hi en tur pawimawh ngaihtuah pawimawh a ni. Vawinia ngaihchah thianghlim kilin kan rawn kal vek a, Pathian rawn bawltu kan ni a inti a, amaherawh chu kan awm dan leh nihphung leh ni tina kan khawsak dan leh kan eibar zawmna pawh kan khawsak duh dan leh kan rawn bawlpuite bula kan khawsak dan hi Lalpa rawn bawl kan ni a tih lai hi i en fiah pawimawh hle ni chu kha lo inhawih tawh hmasa ila ka hre a. Chuan khanin Joshua chuan kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawn a ni kan bawl dawn a ni a ti a, a ropui hle in ka hria a, helai a inpekna hi an sawi thin a, kei pawh hi hei Phak ang tawkin Pathian rawngbawlna kawngah tirhkoh ang te emaw rawngbâwl a vak chhuak ni lem loin naupang tein kohhran indaih lohna hmunah kan sei lian a, chanvo pawimawh chi hrang hrang pek niin chanvo kan han chelhna chu tling lo tak tak leh tling lo chung chungin kan han chelh chho ve a. Pathian malsawmna leh thawhpuina kan dawng a kan chang a, tun dinhmun hi Lalpan min hruai kai a ni ti a, chutah chuanin, Ka rilru lo lang lian ber chu ka nu leh pa te an ni. Ka nu leh pa te min zirtirna leh min fuihna te Pathianin kan vengah mal a sawm a, a riak thin a, sual kawng te han dai ve zuai zuai thin mai la, thuk tak kan dai hmain Lalpan min chhan chhuak leh thin a, kan nu leh pa thu min hrilh min chah kha vengah a lo chang a, chu chuanin nasa taka kan kal bo tur, kan peng bo tur hi min lo veng thin ni hian ka hria. Zainah ka nu leh pa pawh min rawn chawi awm a, ka nupui pawh min rawn chawi awm a, chungah lo thu kan sawi hmasa duh a. An sawi thin a tiin Nupui chuanin ka nu ang hi awm se, zel siam ngai lo a ti an ti a, kei pawh chutiang chu ka ni. Ka nu leh pa ang vek khi nu leh pa ni se, zel siam hi a ngai awm lo ang e aw ka ti ve hial a ni. Kan naupan lai school an kal dawn a, Mualpui atangin hetiang changin ke in kan kal a, tuibur lui kalin a fur thalin ka nuin kan chawi dawnah tawngtai nain min thlah a, tiang chuan kan kal thin a, thenkhat te chu lui tui lian in fur laiin naupang lei an awm tak tak vel a, keini chutiang hianin Pathian venhimna changin a rawn bawl thei turin kan la awm te hi ka nu leh pa ten min tawngtai sakna leh Thu tha tin reng hi hrilhna rah kha niin ka hria, an chungah pawh lawm thu zen a kan sawi duh ni. Chulai ka sawi awm ka sawi duh tak chu Lalpa ram chhungkua bawl tur hian nu leh pa te hian mawhphurhna kan nei lian a ni tih zen a ka sawi duh a ni. Kohhran puikhawmpui ni a, thalai te leh nu leh pa, kan upa te kan khawmna hun a ni a, eng thu nge ka sawi ang tiin ka inkhak nasa em em a, thalai te lawm zawng chauh nge ka sawi ang a, nu leh pa te lawm zawng chauh ka sawi ang tih A inkhak nasa a ni. Vawilah phei kha chuanin ka ngaihtuahnaah hianin mihring tih lawm tum nge Pathian tih lawm tum tih ringawt mai ka rilru a lang bawk a. A thusawi tur ka inbuatsaih nasa lutuk ka rilru ngaihtuahnaah khanin mi lawm zawngin ka sawi lo ang a, mi huat zawng te, mi ngaihthlak duh zawng te ka sawi lo ang a tih a lian mah mai ka hria. Amaherawhchu ka tah chuan ka rilruah Lalpa lawm zawng ka sawi chuan Lalpa duh zawng ka tih chuan Lalpa hmang a sawm ang tih kha ka rawn kawl a ni. Lalpa chu fakin a rawh se. Zaiah hianin kan upa te pawh, kan nu leh pa te pawh, kan fa te inchhungkhur a kan enkawl dan hi kan in enfiah pawimawh hle mai. Lalpa lo kal leh ni a hnai tawh. Thalai te tuna in fa, in tu in fa te hi. Salem veng biak in turna bial kawngpui a rawn kal a, ka inkhawm a ka lawmna ber ka lawmna tizualtu leh ka lawmna ka hmuh tih chu naupang che ziak a kan hmu vek a ni. Khang kha chhawm nung tura chhawm alh tur hianin naupang bawk kha em ni kan tih dawn ni lo, nu leh pa te kan chhawm nun sak tur a ni. Kan fa te hi An kalna awm kha an zirtir phawt chuan an upat hmun an thlah dawn lo. Nu leh pa te u khawvel hausakna leh nawmsakna ringawt thlang chhuak tura indin chhuak tura kan dinna kan kan din a nih chuanin maw kan fate hi an thlarau nun hi ngaihtuahawm tak a ni. He lei lo sum leh he lei hausakna te hi leiah sulrul leh tui ekin a eichhiat mai mai theih a ni. Chungah chuan kan tui hal tawh a nu leh pa te hi chung chuanin tunlai khawvel sualna ṭhangthar te zingah a tihpun nasat em em maw? Pa te u nangni pawh ka hrilh ang che u. Ha ti deuh thut ila a ropui hmel khawp mai, thil nei hmel khawp mai. Pa te pawn kan mawhphurhna kan hriat a ngai. Tunlai khawvel a social media ka rah phak chin leh ka hmuh phak chinah pawh a chang chang chuan comments te kan pe ve thin. Sorkar leh ka thiam ang na tha leh nge maw thil business thil pawimawh tak tak chu thuhran ni se, nu hnathawk lo a siam thei chuan in pa hian siam hram hram ang u. Inchhung khurah kan fanau te enkawl tura Pathian in min pek an ni. Tunlai khawvelah nupa sorkar hnathawk te kha eizawn hmanga chu ih ka sawi lo ve. Amaherawh chu ih chhungkaw khawsak te lo harsa a, nupa in theih tawp in chhungtin mai hi kan tlan a, kan fate hi kan hlamchhiah deuh em ni aw tih tur hian sualna hian min luh phung nasa em em mai ni chhungtin hi. Chuvang chuanin he leia sulhnu leh tui ekin a eichhiat mai mai theihna ramah hian kan rote khawl khawm lovin vanah khianin Lalpa ram kan rochan kan fanaute hi an tan ro khawl khawm thei turin nu leh pa te ka inbuatsaih a ngai a ni. Thu tha kan inhrilh hi maw a tawk mai lo. Kan chenchilh a, kan nungchang leh kan chezia hianin kan fate beng leh kan fate mit hmuh hi a hneh ngai a ni. An thinlung ngaihtuahna a luh ngai a ni. Fa mipa thiau pathum kan pan fanau ram chan min pe a, sawi tui theih chu ka nei lo, an hma pawh engmah ka hre lo. Amaherawh chu ka fate atanga kan nupa hian inzir hi kan ngah em em mai ni. Nu ber room atanga mit a meng dik lo deuh a chhuah chuanin fate chuanin an ngai dik lo tawh mai ni. Khatiang kha ni. Inchhung khurah hianin upa te pawn rawngbawltu nu leh pa te pawn kan ti tih duh zawng kha eng ti tih nge ni? Kan rawngbawlpui na that loh lai te kan fate hriatah kan sawi nasa em? Kohhran administration kan vawi a, Kohhran administration kan ti a. Upa kalkhawm leh rawngbawltu kalkhawm a rilru puitling chin te chuan nasa takin Kohhran hi vei ila, Lalpa taksa Kohhran enkawl puitling tura a duan leh a siam te kan ni. Amaherawhchu kan fate rilru thianghlim engmah sual ina a kawlh dal loh karah te hianin boruak tha lo, Kohhran boruak eng eng emaw te hi a lo tuh nghet lutuk ang tih te ka hlau a ni. Chuvang chuanin kei chuanin kan Kohhranin boruak chhia kan pian a, A then chuan pian hma a nia, hang laia tawn boruak chhiat te an hriat ka duh lo a ni. Chuvang chuanin kan fa te hi eh an senior pu chhan ata sawi ka hre thin a, hmaizanah pawh ni lai thupui kan sawi ho ah a sawi a, eng pawh ni se kan fa te enkawl tur hian nu leh pa te hi i sakhua em em phawt ang u a tia, a dik deuh ka hria. Sakhua em em ila, keimahni nunah hianin kan fate hianin thenawm pa, thenawm nu nunah leh an thiante nun ni lovin an nu leh pa an ei Pathian an hmuh theih te nunah hianin ei tur leh chhawm nun tur leh bawhzui tur hi hmuh sela kan fate hi an thlarau nun an hlo ring lo. Nu leh pa rawngbawltu i ti siin, A, zanin chu ka peih lo e, min ka chak lo e mai tih a inkhawm lo fo kan tih chuan kan fate chu ka hliam chiah khan kan hria. Tin, rawngbawltu, a, eng emaw deuh a kohhrana lungawi lohna leh eng emaw deuh a lo thlen apiang a, nihna chanvo mawhphurhna kan neih te, Desi, a in resign maw? Van a theh luh mai ang chi te, in lam let but a reboot ang chi te kan bawltu te kan ti thiam lo, kan fa te tan a ni tih hi kan hriat a pawimawh a ni. Ka pan min fuihna ka sawi leh ang. Eng pawh ni se tuna in rawngbawlna Lalpan a kohhran kaltlang a pek cheu hi in chelh reng dawn lo nakinah chuan a ni lo pawh a ni pawh hi ruat ve ang a la tih hun a thleng dawn a ti a dik khawp mai. Lalpana rawngbawltu te Lalpa rawngbawlna chanvo min chelhna hi min pekna hi induhpui chi ni lo, chapopui chi ni lo, Lalpan a rawngbâwl tura min thlan chhuahna pawimawh tak, rahbi pawimawh tak kan rahna a nih avangin kan ni reng dawn lo. Midang pawh an ni ve a, midang pawh an ni ve a, chungte avang chuan lung nih loh leh lungawi loh chin te hi Kohhran hruaitute leh Kohhran mipuite kan tih loh tawp tur a ni hi kan sawi duh a ni. Kohhran hi a him dam tur a ni. Chumi chuanin kan rilrah kan fanau, kan thalai rual te hi him damin van thlengin min hruai thleng ang tih ka sawi duh a ni. Mi vui reng, mi vui vai reng mai nunah leh chhungkuaah ei tur awm ngai lo. Kan hmaba kan hma lawk awm chu Kristan a mi thianghlim a senkhawm hun hi a ni. Chumi chu vawinia lo kalkhawm hian nungdamin kan thleng vek lo mai thei. Mahse, ral thei lo leh tawih ve thei lo Krista ina mihringte chungnung taka min siam min siam chhan kan thlarau nun erawh hi chu chatuan atan hrem turin nge Chhan hlim turin a thlen chho dawn kan hre lo a ni. Chumi hre tur chuan tui leh thlarau a piang intiin Hebrai ziakah a chawlh a luhna chutiang a awm reng siin tling lo angin i lo awm dah ang e a ti. Chuvang chuanin tuiah leh thlarau a piang tiin induh em emin lo nung vei phawr phawr mai lo maw? Ringtu nun Kristiante kalkawng hi kan zawh dik chuan si loh chuan, Serhtan hi engmah a ni lo vang a, serhtan loh pawh engmah a ni lo vang. Chuvang chuan Pathian ram lut hrem thei tur hianin tho u, he bial khawmpui kan nei tlang hian ngaithla liam leh neitu ni loin a zawmtu tih hi tum vek ila a tha dawn em? Kan thu hriltu te leh kan thu sawitu kan speaker te rawngbawlna hi a tam thawkhat tawh a ni. A bu in chhuah dawn ila he biakin a hlui a hmasa ber khang zawng zawng a Pathian chu kan ngaihthlak hi a bu in chhuah dawn ila a va tam dawn em? Mahse chung zawng zawng thu tha leh Pathian thu tha tak tak an sawi lai tha tum chi chuan engtin nge ti hian sualin a sal ve mek kan rin a rah kan fanaute leh kan pasal kan nupuite an ti nge awm thei kan tih chuanin kan nunpui tawk thin lo vang a ni. Pathian thu hi sawi teuh leh Sawi tlem pawh ni chuang lo a, keimahni nuna sem luh tur dik tak kan sem luh hianin chu chu keimahni nuna park chhuak lamin an lo hmu thin a, tah chuanin hei mi ngei tute nge ni tih kha mi ten min rawn chik a, Pentecost mi ni awm reng a min rawn hmuh thinna tur chu kan nungchang tui leh thlarau a kan pianna kha kan nungchang leh kan thil tih ah a lang chiang tur a ni kha ka sawi duh a ni. Amah chak a neih ve theih nan intihsiak ho te chu an zai min tlan a, mahse tawp thleng a bei tlar tlar chu inlawm an an dawng thin a ni. Tih thlengin rinawm in lo awm rawh ti chuan nunna lal lukhum ka pek che tih te kha kan ni lawm ni. Keini chuanin kan dam chhung rei lo te kum 70 80 40 50 pawh kan rinawm nei thei lo tawh. Thuthlung a rinawm kan tih te hi maw? Kan nula te, kan mipa te, thuthlung pawnah nupui pasal avang a chhuak thin te, nihna leh chanvo eng emaw lungawi loh avang a chhuak thin te hi maw? Thuthlung a chiang lo an ni lo, thih thleng a rinawm zo lo te an ni. Thuthlung chu maw? Tui leh thlarau a pianna leh Lal Isua kan Pathian hi pakhat chauh a ni a, amah chauh chu Pathian kan biak tur a ni tih kha an rin a. Isua Krista chanchin tha a mi thuthlung min pe, tui leh thlarau a pianna lo chu Pathian ram luhna a awm lo a ni tih kha ni mai a, an hre vek. Chiang lo kan intih hi maw, kei chu ka ngaihdanah chuan thih thleng a rinawmin lo awm rawh a tih te zingah hian an awm paih lo a ni. An rinawm lo san a ni thuthlung hi ka ti a ni. Chuvang chuan zir lo kalkhawm zawng zawng te a bik takin nu ho Pentecost ram chhunga mi ni lo pasal reng vang a rawn awm daih vang mai nia. Ram ka chak. Tlam em khat chhar a ngai ngai lo. Tlam em hi chu em tih ka hria nia. In van nei ni. Boralna laka ta in pasal maw in hmangaihna kha a rawn chhan chhuak che u ni. Khawl mai ah. Thlarau boral tur kha Lalpan an ni keini kan tlang hianin A, a then chu hmangaihna kawng thui tak pawhin lo zawh lo mai thei, pahnih khat inngaizawng in neih mai te pawhin awm mai thei, a then te chu kum hnih kum thum te pawhin lo inzui mai thei, nu leh pa te a IPC ti bawk si. thiam a invah nei ta phian a ni. Lalpa thlarau in a chenchilh zui ngat phei cheu chuan in tan hian e khawvel hi a van ni hlawk thlak bik em? In fa te hi thuthlung buang chhungah nghet tak a awm turin rawn fuih sauh sauh rawh u tih ka sawi duh a ni. Ka thusawi dan khi kha kan man thiam tura kan ngai a, dan te nuai mai thei a, lo chhang khawm thiam mai tura kan ngai a. Ni rei te ka inti ve khang la, ka ding lam ami te hi an experience hi chuang duh se, keini chu bawkkhup a chi vei buk tur chu kan ni. Amaherawh chu kan han sawi ve khang la a ni chu. Lalpa min kaihhruaina ropui zia te hi tin ka chhut thin a, keimah mimal bika Pathian malsawmna ka dawn zia te ka chhut thin a. Lalpa fak loh hi chu tih tur dang reng reng ka lo nei lo ni tih a lo lang thin. POD khawmpui lai te khan chu mawlh chu ka rilru luahtu a ni a, mittui nen ka ṭah phah nasa a, kan POD khawmpui vawi sawmna keimah chuan ka hlawk ber ṭum a ni ka ti hial a ni. Thalai tam tak te pawh kan ni mai thei. Thalai te u a ti ve thung e aw, nu leh pa te ka infuih nasa bawk a. In thalai chet lah i la naupan viau lai hian hlim rawh u, lam rawh u, zai rawh u, nimahsela kan chungah hian naupan ro a la rel dawn ni tih i theihnghilh suang u khai. Nu leh pa ten thu tha tinreng leh nungchang mawi leh tha leh kan duh tinrengin min vawm a, min enkawl a, mal min sawm a, chumi chu a chhiar thiam lo tu kan nih phawt chuan e, thalai zawng a van hnuai ber kan ni dawn. Lam tual te i ho u, tunai hianin thalai te hian i ngawi leh zual teh ang u. Kan pitar kan pitar ten lam hma rawn hruai mai maw, Bible thu kan ti dik lo palh ang e, in thalai ten kan Ka thu an la hrilh ang maw? A ti nge Peter leh Peter te lah hmahruai kan la tih tir tha lai ka tih tur a ni. Lalpa fakin chawi palh ui that lai chen ro tih hi maw? He a Pathian thu pawn lamah ni lo, a chhungah zel hian a that lai chen turin min duh thuhriltu hian kan zir mek, kan zir chho zel dawn. Thuhriltu a bula kan zir chho a, chawlh nasa mai a, hringnun hian hneh awm hmel ngawih ngawih nghal mai a. Hringnun hi a kham awm hmel mai mai, depression hlir hian a khat a maw tih tur ni Lal Solomon-a hi. Amaherawh chu maw, Lal Solomon-a hi depression lam a ni lo, Lal Isua Krista tel lo hringnun hi engmah lo mai a ni a tih lah a ni. Chuvang chuan thalai te u, Lal Isua Krista tel hringnun hmang thei turin ho inbuatsaih ang u khai. Nupui pasal tan tunlai ngaihzawng mek kha i neih dawn chuan e, thuthlung hi i get out pui mai thei then chuan. Hre deuh cheu nia. Tlangval tam tak an lo awm a, hmara chu kan la thleng report ah khan kohhran report din ah khan hmeichhia tam zawk zel mai a, mipa kha chuan theih loh hrim hrim tlangval a chuan vek hian zah thlak. Chuvang chuanin kan bial secretary nen pawh vawikhai ah kan sawi dun a, hei naupang hma te ah chaw tui tak mai kan va ei a, an sawi a. Hruaitute pawh hianin hei inngaizawng tura intihpuite hi kan uar thar mai ni hian kan hria. Then hi chu sawi lo ve nia kan mipa te pawh hi ngawi chuah chuah mai a, sawi fel sa pawh hi an ngawih vam pui maw tih tur ania ngawi chuah sawi san ka nei lo a. Keini pawh kan zai vak bik chuang lo a, amaherawhchu kan thusawi nula te hi an duhawm si a, an fel si a. Lalpa ramah thuthlung fa leh thuthlung pa han inhmuh tur riau riau a kan hil a rah fo nau nen Lalpa hei kan chhungin kan rawn kal kim e aw ti thei tura inbuatsaih hi pawimawh a ni. Sermon ti pawh dik chho Darkar chan ve dawn ni tawh mai a, an duh tawk tawh ni dawn ni. In hmuh chhuak dawn a kan ti lawk a ni kha. Thiam thu khat liam sia. Amaherawh chu ka sawi vek chuanin nakinah hianin min ruat nawn duh tawh lo tih te ka hlau a, ka pa pawh hianin bial khawm reng hun la chang lo mai thei ni maw? Ka pui ve riau nia thenkhat chuan sawi ve ngei e and status hmang leh mai thei. Kei chu ka ni ve lo, bial khawm pui ka sawi kha maw? Nitin a kan nungchang, kan nun dan ei, kan phone, kan smartphone kan tlang a kan status tur chauh ni lo, Lalpa laka kan status tur a ni. Lalpa ni tina kan tum chang hi fiah tak leh hriatfai takin kan samzai nen lam hian a chhiarfai vek a, engkim mai hi a hre vek a. Chumi chu hmu tlang vektu kan Pathian in nitin kan status kan smartphone kal tlang ni lovin he kan nungchang, kan rawngbawlpui te bula kan nungchang hi maw a thleng chho zel tih hi kan hriat pawimawh. Chumi update tha tur chuan inbuatsaih pawh tha lai deuh. Nu leh pa te pawh kan bang tawp lo mai a, an status te hi then hi chu phur hmel duh mai a, thinrim hmel sen tuar emaw status te hi chuan ngaihsak thlak lo a, sen phei tuar mai a thalai thenkhat chu eng em pawh nang aw vawiinah hian hei inah kal ka ngai se membership fee kawr ka hai se uphur awm ve tih tur ang hian an sen phei tuar a uphur awm hmel mai mai. Ka thawn tur ni ta sela, ui kawlh chhun ang ngawt an ni ka ring a. Ui hi ka hlau maw? Ti hei mai mai deuh a in hma phak ang tho chian ni fan ka kan thawn a. I maw in ui hi thlun loh chuan vawi tlai hian in kah hlum in dawn a, in hi chhuahsan loh chuan tih leh kha pawh rawn pe dawn chuan a ka khel lo chu. Ui ka hlau a, naupan lai an um tlat tawh a. Te reuh te ka hlau em em mai ni. Mahse ka bial te hei upa bial min pe ve dawn ka an fela ui in bul a an ui hian min hre vek ta an zai zam ang ka UPC ui diau tak i awm ve ni hei ri ri ka riat na maw hei ui hi chu an kawlh bik UPC ui chuan min hre min duh em em zel mai ni tiang kha ni. Chuvang chuan e, kan rawngbawlpui, kan unaute chanchin te hi nu leh pa te u inchhungkhur ah hian sawi dan chin tawk te hria ila, kan ei loh zawng te, kan duh loh zawng tam tak khawvel ah hianin ih kan la hmu dawn chauh, kan rawngbawlpui te chauh pawh ni lo, kan pastor te ngei ngei ah pawh kham khawp lohna tam tak kan hmu ang, tumah famkim kan awm lo ve, famkim lohna khawvel a nih avangin Chumi ni vang chuanin ka u, keini, kei leh ka chhungte erawh zawngin Lalpa ram a ni kan bawl dawn ni ti thei tur chuan kan nungchang leh tawngkam leh kan che zia hi kan fimkhur a ngai ni. Ka sawi nawn leh ang, leiah sulhnu leh tui ek in ei chhiat mai mai theihna ramah kan chen avangin he leh thil te khawl khawm duh avang hian kan ringtu nun hi kan lo thlakham, kan lo inthit, kan lo dal lutuk ta lo e. Thalai te pawh kan ti leng e, zaipawl te pawh kan ni rau ve deuh mai tur chu. Thlarau a awm lo ti chuan tisa chak a inzawm a, thalai te bikah tisa chakna te thalai fit tha, ei tha an ni bawk si a. Tunlai thalai tlang deuh nasa em em mawi lo ni lo sela, tunlai thalai phei chu bikin mipa te mahni bialnu te theih ngei ngei tum te an ni deuh fur tawh mai a. Nula te pawh mahni bialpa te bula inthunun zo lo tam tak an awm tawh a ni. A khawl tut nihna pawimawh chelh te pawh a ni tho mai. Chung ka chu ni thlarau a awm ro kan Pathian thuin a tih chhan ni. Kan thlarau chan te hian kan kekawr kawng te i suih nghet rawh se. Kan thlarau chan te hianin kan lam tual te i min rawn buai tir sela. Kan tawngkam kan tawngka chhuak duh zawng leh kan ei duh zawng te thlak ang u. Biakin chhung kan luh tawh hi chuan e, biang bawk ang mai a, biang puar lutuk a luh te i sim ang u. Ti ta kan sawi tel a nih chu. A biang a bo ta a ni saw chu aw em em ang tih tur hian inkhawm chhung daih hi kel chawl ang mai hian an thian buk buk a, kel chawl in hria em? Kel chawl hi a tia lo. Thil lei hi a zah a hian kel pa phei chu kha ber bul buk chu nen thian hlauh ang hlauh mai kel pa te pawhin ang tho tih chu a chu vang chuan e biang bawk ang mai biakin a lut lovin kam kawr ang mai ni lovin chu vang chuanin tuna kan in chang mek hi ka nu leh pa te pawn an duh tur a nih loh chuan lei a ka Pathian ka hmuh theih ka nu leh pa te duh tur pawh a nih loh chuan Pathian chu engtin nge duh thei ang tih ngaihtuah ila thil tha lo lo tih thin Thianghlim kha Kohhranna flagship program pawimawh em em mai tun hunah na takin a kalpui lo hawn mai thei. Heng kawngah te hian i tlan uar sawp sawp ang u. Thlarau dawng leh zuk leh hmuam ngei te kha thalai inkhawmpui report leh nu ho pawh an ti tho. Dik lo reng reng, Thlarau Thianghlim dawng leh zuk leh hmuam ngei report kha i mil thei lo reng reng. Thlarau Thianghlim in taksa a luh khung zawk a thianghlim tur a ni. Zuk leh hmuam mai thei lo thenkhat ten a ni pawh a hmeiah a var vur mahse thinlung erawh chu a dum viau a ni teh. Mahse maw kan thinlungin a duh zawng hi ni kan kut leh kai ka tih thin ni. Chuvang chuan maw an bial pawh hi secretary ka tih chhan lo ni. Ngam tlak ang chu na ka ti kha. Ani pawn I tum lo a ti thut rawh ka ti thei mai awm tak chu chu thei tur a ngai a. Chuvang chuan i tha lai te pawh thianghlimna kawngah kan upa te chu a har tawng mai thei a, thisen zung zang Hetah ke zungpui hmawr hring a fan vek tawh, a har tawh. Lam tul zawh han in sawi ang khan lam tul zawh hetah han hnih puam ang mai a han hnawh puam leh nghal mai te pawh an awm. Khang te kha ih an hriatthiam awm tawh leh lamah chuan kha chu thalai te thisen chak vang lai, engkim sual do tur pawh chak vang lai, Pathian rawngbâwl tur pawh chak vang lai kan ni. Lalpan a duh. Thalai rual te Lalpan a duh kan ni. Chuvang chuan Lalpa rawngbâwl tur chuan inthianghlim tur a ni. Kei chu thianghlim si a, thianghlim na lovin Lalpa ram tumah an hmuh dawn lo avangin he kan thinlung thianghlim leh thianghlim lo hi tumah ka intehthim zo lo, ka intehsak hlei thei lo. Kan taksa a lang a thianghlim thei hi tal hi chu tho hmasawn tum teh u. Tih kha vawiinah kan sawi tel duh bawk a thalai te. Chhan chu maw zirtirtu kan nih ngat phei chuan naupang lamah kan naupang hian min chik a ni. Hei smartphone lu khawih daih teh zirtirtu 2 3 te talent lamah ai daih te pawh ni thang a, 4 5 te pawh department lian deuh cheu chang mai thei. An zirtir lak loh lai nih pawn kan naupang te kha zirtirna lak loh la lo khan kan lo control tur a ni. Kan lo thunun tur a ni. An invei em? A telsawnna ka tha em? Pathian thu zirah khan a tui em? A ngaithla em? Tih te. A zung chhuak em? Tih te maw naupang te chu khang thleng khan an psychology kha hriat a zir ve ngai a. Khang te kha zirtirtu dang lo awm lo te kha han tih tur a ni. Zirtirtu Sunday school ho te pawh khan lut nih chu. Tah chuanin a thenin smartphone lo khawih ta daih te, a then lo in tih ti ta mai mai te zirtir tur kan lo awm vei nih chuan ngawi sim vak ang u. Kan naupang te hian kan nungchang an rawn zir. Kan naupang kan zirtir te hi maw zirtirtu kan nih ang hianin kan naupang te hian kan nunah hian zir tur an awm tur a ni. Chuvang chuanin Joshua a mite hnenah duhthlang tura ti a tih ang khanin keini pawh vawinia hian tu rawng nge kan bawh zawn? He khawvel dang chhungkaw sak nawm lungkham ngaihtuah ruat a hi maw sual min sual rawngbawlna min neihtir tu ni kan ti tawp ang e. Kan mamawh chu kan la lut ang Lalpan i a enge a khap lo. Amaherawh chu Lalpa rawngbawlna dan tur khawpa nitin dam chhungkaw sak lungkham ngaihtuah ruat avanga Krista sipai tha mi ti tura kan inbuatsaihna kawng min dan thei erawh nih chuan peih thla ila ka u vawini tlang chuanin kei leh ka chhungte erawh hi zawngin, kei leh ka unaupa erawh hi zawngin, kei leh ka nau erawh hi zawngin, kei leh ka pi erawh hi zawngin Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni ti thei turin Mualpui bial mipuite Lal Isua nungin buatsaih turin ke min chah tu ni e, Lalpa thu malsawm rawh se. Tawngtai ange.